keima thingtlang pa ziak tu daro kima chiar tu silal ngai zwali khum ke panga nei tlinwang le du reng wang po ni lovin achul na in min urthluk ta ka wang zokin kan han in vom sang ve thor mai kha ania alu hai thla ka alung chiat thla ka ahlim om em bok andon chiang lo chung ten in lama kolata na andu lawa piang kha min han the chu asak ve a thalo le du thu sam lo lai soingam din hmuna ding ve to heklo an ron the chu apiang chu thaber poma lo pomangai si chan chen khaten kan ma nga ya hey em hi chu an lo ti ve dek po in anin me tok chia ti chu chan na kan sha chun ani awangin ti ngai na a om lova in me in ti bik lo chungin lung oi angala nanga ya chung te chu kan biak tlon an langai zok fo chuta Israel saltang chuak tur ang lukin kan han thok chuak ve thian thazwal ten min ken pui liam chuan kan bungro ne zong chu azo dera ken chak om lo tak ken lo hlei thei bik si lo te chu chung ten kan kuta an me bel ta chwa pa in bungbel moi nai ve deuh chwara la in rem te chu mit sirin kan en ru deka ma se hei hi keng le ro an ti chin bak chu engma kan be se ngam to lo an mi pa nei chun pa ni in chobel kan zen sang ve do na ni nula in leng te po kan nei ve du ang ti te min ngai twa puya amoi nai ve deuh te po min dap pui ve om hi an ni te lul nen kanin me tok thil te chu bu seng ram rian na po kan man du mang to lo te ani hloma kan bungbel nei zong chu cement bag pahnia aleng veka kan bungroh dang po thil ro pui pakhat ma a om lo kan mutbu lersia kumchhir sial tia or tur chu kan thil nei ro pui deuh ber chu ani mai mi khokong angte ni ve se faivir vera thleng ve thei mai tur hi sial su kong ani mia wa wangin chal sampo thurin zol khopui kan han loi lut ve kan bungroh ken te chu keima ni nin in me tok chia ma ila ai zol khopui ro pui tak nen chuan a in me thei to ngang lo chuta kan in lua tur chu kan han thlenga chum thlak khuk lui pa hei hi ania anti chuan ala phur om ve wa bungrua kan han da lu don tak chuan kom kara kan luta hnuai lam kan pan ngata kan koi ngeta voi khat kan koi le ngeta kan thleng ve mai kong khat kalna tala maimom ril le bol hlo dangin alo zam nan nuai to chu kan han toy fai noka chabi chu kan han thun ve maya ma se a her theilo boy nu in kan la hong le tareng reng lo ti sela makka ti hau lowang chabi a hon chi zia zang ani tak lova chuan leiro chanin kan han honga nya kan han hong ve ta wow maya lo atana min lova mu chwa sak tu te kha an huat om rum thei ngai koi du tan chuan in mu sit na lam rong te po akai thei hial ta ve ang ma se kan thu cha ang chia in aman tlom thei ang ber chu an ron mu fu khop mai thirbelian problem a thei ang angin kan hantify ve sarep silfai tumne na in ang reng kan bungbel te chu kan han rem chuaka thleng pali in ang lo chiao kan ta na an lo da te chu khoyami nge an lo hai chwa kan she to bik lova thirbel rit mang kheng dum tle hluau mai vok sum nga phel kan na tham zet khopalian te chu eng chomi kan na na min ken tir te renge kan che to heklo kan rem chuak ve mopa thirbel ti lo thil dang chu ada na tur shima siam ni om taka chuan kan rem zo ve mai boka kan thirbel lian pui mai chu chhuat lai taka chuan kan handa ngota a hnok viau maya khum hnuaya thol kan ril ruk ta thirbel chingfel turin khuma tanga chan angai ta ani thilung chia thlak masata ber chu ka khum kha ani kan khwa atanga ka ken phei ma te kha chuan nuam ti takin mutnan kalo mang ve to china a chik tak twar le a on tak lui po ka shengai lo ai zol kan thleng ta chenga ka han wa khom le alung oi thei ta reng lo maya
achunga han chuangila ading het du lova angoi du heklo chen omte tu bole perek mangin kan swa samngia la ala vui mui deuh tur maya ngerlam anei churla asim du heklo naw rual zanja chum hun vela changa ka boy pui chu u naw mel haya ka zo thei sha ma aza ngai na top lan tirin ke panga nei chungin ading het du ve chawa ke panga an nei meu chuan alung oi ve ta niang chu achunga ka bing bile tap tap po in achim du to lo a thome ro du a in ala chasheta zanji a phei chuan thak hia ngam po ani lo khongai takin chim su se chian in leng nei te kha kan han chak ve viau china kan han nei tak take ro kha chuan kan ip twan chuak hi ani tho thang chin chut thleng te nei ve to heklovi do kan le khum te kha kan chut na nei chat ve te an ni maya sitting room ni bok chauka ni bok bedroom ni ngal boka khan in leng kan lo chiao aw ve chin kha anya leilai nen a ha thak lam ain ang reng kan chu ei do kana khan pahni chu a thut ve thaya pahni ai tam thut chu thil thiang ani lo alen thu a chuan panga po an leng ta ve ang ma se pahni ai tam thut chu a nei tu ten kan phal lova soi ve thei sela chuan a do kana po khan remati bik lawang ri than lawak chi kha ani bik tlat lo chian ngam tlak tak tak te an lo len kha chuan ti dana om mai china chian tha ten kan mel shat ve lo khoi lam mi hau safa te emo an ron len pui thut chang kha alo om lo thei lova kan buai zwal chin chutna tur om chuna ni miawa wangin khuma khan an han thutar tham maya ari tuar anga chhuata anin son thadial mayang ti hlaureng rengin kan lo ip choi choya thochen tura han ti ngot thu la om si lo an thut chimang ti hlauril ru si in ril ru tong chaina nen kan han zikwal vela mit sirin khum ke chu kan han mel ruran rana ama ai khan lo te thar tariaw ten kan han shele ta ngala ka siam zo hlima kanui za dil ruk em ake panga na pot chuan nui ati za to lova a hlu em ringot mayani ani chu omlo sela chuan za lu tukna lama apu hi kalu abung theial to ang ka khum changkha ani lo kan bung ra khan hlu lo tak tak chu a om hau lo mai kan do kan ding he du mya lo te kan chhuar din fu dan te nei le kan bung bel undan in ang lo chiao ma ni to ka ung ve tok tak tak mai te kha milian in chunga bung bel te anga om mai an om ve lawa changkai lo an om hek lo kan bel chen khat te kha chu anin dai lo em zo ka thingpui lum bel ni le behloi re bai bel ni te an kopanga ya chen khat chuan dailwa chum bel ni le cho bel ni te an kop boka anei tu ti ain an boy lo bik chuang lo sap the na sup eile in chung changa po khan kan ro pui lu tuk lo dal chum le akan kan me ti sia a min nu izat em tu te khan kan chu elai chu min mu se min nu izat lovin min ot zok ta ve ang kan chu ya tuilu tuk tlat bekang ro le behloi re bai dum nguk mai nen chau te khan puar el evin kan ei theya kwa in angei le ngei lo lam ngai to aman kan ni lo kom thlanga zong chala chu ei chakin kan clear bang theilawa ruk du naril ruswal hial min putir thut chin tu emozok zokin kan phur deuh chuma chome chini ai tam kan lo siam vai chuan chong kam tha in a in biak hle thei to chin lawa in hau ngam chia si lovin thleng kan seng taw ngong to mai chin economic policy kha apply fu hang angai lu tuka in mu thiam lo na a chwa pha fo lo thei lo azona ni thum vel in hlo na han mu lo kha chuan tu fiam thu tho ma hian nui ati za thei to tak tak lova chung te chome ron thon lo chum nen a in nan fu hlau phei chuan ha thak takani ek rong la amoi thei to hek lova pumlama sound ati dam du le zel hian ati boy thak zwal chin tukvera dak chungin chen om te sap thei na chu chil thitla do in kan thlira zulo ra u an lo ti mial be sein kan han leng lu ta an ni la chuan amy ani po an lo shemang lo le nga la
za theilo top chwain atui zia kan han kam keu de ka ean phalta mo ti a khan kan ei hlum sak che pa ani em love ti nuwa min han khap le a kan han kut chilo hoi le ang he ho a thin rim zok a te chuan kan la tang zui le ta nga la aro puilo thei thin khop mai sa swang tua chol ni tuk te mol mai kha ka du ai hian a lo thleng jing china kan thu la chu ni mang bok si lo azona ninga chung vel dailwa chum koi kan me nuwa vok sa thak polatana zik hlum le an cham chung changa in chungte in hial thom kan ngai tha a mumeng kur chungin zik hlum ai chuan an cham ne na in me zok feren an nge ni se te kan lo tiril ru ve zuta in le thok pa in chen om te ar tal thom kan ngai thale a dol re bai chuan laya a mul thli in aron chem lu pal hlau phei chuan om zenei lo hian kan lo in show sa ve ku ka sap theina min lo tir te khachu kan che chuak du to lova om huna chan kho in an naw ta bel zia te chamtel nual chungin kan lo phun lung oi ve mai chin zinglama kan rel phar shap nu te khan engma shelavin tlai lama saching min han swale hlau maya mani in thiam lo ru veng chungin anni chu van ram kai tur chiang sa a kan han da le a an naw te nidanga kan chon chai pe mang leilo te kha ngaina thar le ta thut ni om takin kan han pom kwal vela chat kan in loma kan lim vele viau chin nula mol mai hi tlangwala pumpa chuan nula te kha kan lo ngai to velo theilawa a mai fai le a ke channel te la chu a she thei hlei kan la ni le ta nga la in hlo na te fanu ke sir no deuh te na thingpui pek pa amin han biak lum lam deuh hlek chuan kan lo meng tang hal shu a suang to na ne na chopol kwal velin min mel no riau ten kan han she ve deuh rewa du thu sam ro pui tak sam chwa pa in min ngai zong ve tak ni te hian kan han she man deuh ruma chuta atlo vu thei chin an lo langa samleng vokin an han in phur chhuaka chong kam cha a mi biak chu soilo mi mel shat om po in an lang le to chin lawa phung mwal liam tur mu ni om takin kan thlir zui vonga an liam fela ngai kan ole sham chin tlai thim do na in kan han thlenga thlasik lai ani emo ni pui lai ani emo tuiluma in bwal chu thil thiang ani der silo budget a boy vek ani mai tuilum nana khonwar tui ngai zat le khonwar tui mana poisa ngai zat te chu enton lo pon kan soi thei veka sabon lo e hek chin tu sazu po zan khwa a sairo kher le na chang pe khopa economic lama kan tlak chiat to laya tuiluma lo in bwal chu thil ti chi ani lo a ngonga na lutuk thomno bal banga in khai dir der te han mu chuan engtik lai ma kan thlak hlela kan ngai em ngai hleilo kan farnu te kha kan han ngai thar le a hun kal to a min hau muar le min an khum dur te kha chu ka thiam lo wang re nga lo ni te kan han ti le no a mi farnu te ang em lo deuh po in installment in cheng zani somnga adu om se te kan lo ti ril ruk chin kha cheng sing khat po in kan han ui thar le ve thul ma se remra tu hian thil hi alo rel thiam khopa hetiang huna po hian chen om hnai nula tu emo ber ril ruwa na aron thoka min ngai zon wang nimya lovin min ron suk fai sakle mai chin chutianga beng varon chwa tu te chuan fak an han hlo zui ve na sa chin khopa khum ke panga neya muchik twar chungin zanlai pel thleng rok ten kan sep zui le chiam chin zang khwa te abung puta leirem ra hun te ala om ve ni ngai chuan ale enge moza tarul ve the nge kan in be se ole puda ro ki male khabu ke ma thingtlang party chu kan ron da tel le dona pasal chathon thu kara tikhan kan ron da zel don ani min lo ngai thak sak zel don ya ale khabu zia chairman phal saka wangin puda ro ki ma chunga po kan lom tak zet ani